khovel mun san sana Leihnuai atangin ramsa hlawam tak an ron chhuaka mihring te chu that zelin lo beilet ve ma se ka hlum thei an ni lawa reilo te chungin khovela mihring cheng tamjok chuan an nunna an chan phani heng ramsa te hi reapers tin a hming an vua mithiam te chuan reapers te hi mun sanga an khosa thei lo ti an hre chhuak lau mai new sa laifin tlang sang fit sang riat chung lama om vek turin mipuite han ron cha dam chhuak te chuan tlang han pan ta hum mai kum thum liam hnu chuan dam chhuak zinga mi pano pang han tar chu fit sang riat hnuai lama halo chuak thla ram le che velte uluk taka ein lai chuan reapers thom a hrazui man mo takin atlan chho wata ramsa in aron se main fit sang riat chin an chin chian a line a han cross man sha mani an che na mun Rocky Mountain a an khodin Los Galsa chuak chawin in a han thlen hnu chuan apa wilan alo hawa kanei chun inia chan thei che kanilo tin han tar hian chuap lama fel lo na halo nei bok nen anu puin halo boral san to boxi khothlang lama chuk to lo turin ati ni hemi hnu hian will le a thenom nula keiti sapelin an chuak duna han tar chan chin an hril chuan keitin an khuwa naupang dang kom turan om lo wangin a fa pache dan chu adem hran lo ti halo hrila ma se wilan anu boral ta tara zunga kal ani thu soin azukal nakha ahmu top na berani wangani heti lai hian an khuwa mi tho scientist nina in reaper score silain halo kap chia nina hian hunrei tak ramsa tha tumin silai mu chi sang alo siam to a ma se a hlo tling thei chuang lo wilanu pui boral ta tara hi nina nen an chhuat tumin reaper sten an lo that to a an nu chuan nina hi hazui luya wangin an thenom nu chu will hian dem thei ani lo ti a in hria zana han tara thoha aron chuaka damdoi pevatin amuhil vele maya ma se will hian a fa padam doi chu azo trap to ti hria in amang ang ru hle atu ka chuan a fa patan anei zong deuh thoin ei tura leisaka tlangah hian ei tur tui hnai tha awan awangin thilman po an ti to ema han tarabat day halo ni bok nen atan chuan ui reng anei lo tui ti takin apa thil lei chu ai tuama radio ahman tak lo chan chu apa an zo chuan wilan electric rent taka an manangai ti asoya han tara zual changin adam doi khol ti nun nan manangai le thin boxi khol filter su azo trap to a khonai ber boldara lama kalangai ti afapa chu ashila mase boulder hi anom na tlang hnuai fit sanga borvela omni in reapers ho om tamna halani zui tara ichian thatak keiti khan will aron tloa zu in dunin pangai taka nun an man laite an soya nina isilai ka bri han hriat chuan an hoi phaya atumru na chu makan ti jok le zana han tar aron zual le a athoha chok tu filter kha azo to wangin na chok nei na chiu ringota atu zinga boldara kal hatum taringot mai nina avatloa khua zukal atum thu shilin him taka po theina tur kong ashiat thu soya nina chuan a oi lo hle wilan han taradin mun kha ashil lea boulder khua damdo ina filter thlakna alak wat lo chuan afapa kha achan dona du thlan tur anei lo zia tlang takina soi nina in reapers tam takin an lo mok don che sin ramsa te hi hre chiang ve box si lo atia wilan chu wang chuan alom karon som che naktu ka kanin mudon nia tara wang talin ka som na chu pomro tina chuasan nina chu hain ngai tua boy ema
pirate flag banner banga atar chu uluk takina ena Reapers tha thei ani ti a hriat chhuah huna flag chu tlangah chuan tar lo tum reng to ni atuk zinga wilan silai le grenade vel a in lakhom tana eng mang hian Reapers te kha a that thei don lo ti hrema se anin beina lama ramsa te chu an chet muan ve pha theia an tlan chiat theinan a pui ve nge a ring keiti aron lang hlola a chhuak tur a hril lo wangin wil laka alung oi lo hle ral thuam aron lave sok soka zui ve nge atumani wil chuan alo phal lova ma se min dang thei chuang lowang ti in alo hniala adu thlanna ni wangin wilan danglui thei ani bok si lo ankal tur chu nina in alo ngak reng to a keiti nena Reapers mai chana I muto reng reng emni mishing an pot dar lai velte ima ronding se engtin nge itiang alo ti vela an chuk thlak thui ma in wilan an kaldan tur a hril sianga tlang le lam an po thlak huna ropeway in anin khai chho leanga chuta tang chuan thil lai chuan a hmun tanela phain boulder khuwa an va po thei don ani an kal le hnu chuan ni na in an lepa kalngal adu thu soya chuta chuan Reapers tha theina chemicals poimo tak tak aum ti wil te chu a hril bok nina hian Reapers hovin an ron nei le nei lo hriatna compass alo kenga an tan a tangkai don le fit sang riat an chin chiana line an zuk thleng thla an cross nu chuan Reapers ten an ron bei thei to dona an fim khur sotangai silai nen in ring renga omin sipai motor rausan to om na hmun an zuk thlenga mamo an dap kwal ngal grenade ka chuan an char chu keitin alo lavata nina in Reapers vun them alo char ve thung keiti le nina te chu anin hnial buaya keiti hian thamlo taka atong khum reng chu adu bik thak lo wilan alo thel vata ramhnuai lama anin zui lut le ta ni an pia luka thom thria in an ding thapa an han en chian chuan sakor rual ramhnuaia chuan an lo tla Reapers ten an that ve lo chu makan ti hle thuiwak lo an kal le hnu chuan ropeway omna hmun chu an zuk thlenga Reapers thom an hreta tlat mai nina in a compass atangin an ron hnai ti a hria ke chuan fit sang riat chung lam kan thleng chho man lawang will call han ti nungro hati deuh tuara ti nun atum ve lai chuan keiti ke a tlan chhovin silai nen alo venga ramsa ron lan hun achang taran mai ramhnuai atanga Reaper ron chuak them chu zuk muin grenade tin akapa ma se enga ma alo ngai lo ramsa chu akol zual sawemo ti mai turin an lampanin aron tlana wilan khola ti nun nu chuan nina nen han chuang ngal wat keiti ropeway bana halon lain wilan ramsa aloka boi vea an thlen chho nu chuan nina te chuan na keiti azuang thla wilan alo man ram chuta Reaper chuan an chuan na hrui aron soi chelop lopa an vai chuan leia an tla thlazui manmo takin an tlan chowa ramsa in aron se main fit sang riat chung lam an thleng man sha mani zana gar tho riana thina an chola keiti chu in puangin a hlauzia a soi chuaka bom puak pon atina zaulo ati chuai rai nina in ramsa te chanchin alo zirto na soin Reapers te hian chhun le zan chaw lovin mishing an vea an tha hnu in an ei ngai bok si lo a chan la hre chi alo ma se nina hian chui chua aveka du ne a thian te muthil hnu chuan wilan anu pui boralta angai tua chhuaka a thi ma zanin tara in an pa hnena nina chu ring turin atia Reapers laka khovel achan him thei ngei be seina anei ani wilan tara hian chan tur tu ma anei ve hleinem keile kan fapa hi min ngei tuaro halo ti ve thung tara in han taradam doi hala zo thuai dona kan che chhualo chuan a thi dona sin tin a hnial le zela
wilan an nu chhuak tur chu adang thei lovani atuka an pathum chuan wila soi thil lei chuan hun tanel chu an han thleng hlola wil chuan heta tang hian fit sang riat noilam reilo te chung an kalangai don thu a soi chhuaka reapers te an ron nai chuan ni nai compass kha an man tangkai tur thu thila ma sen ni na in helai Leihnuai a hian na a thok theilo kan bo ruak thok chua carbon dioxide thi reapers ten an hre thei ema kan thingei don ani hi ativin hlur phurlo zetin tanela chuan hanin zuiluta an kalzel hnuin an mazon chu thir cha tak hian alo danga an hel don chuan tanel hnuai lama an chuk thlak alangai ta deuh midang chuan an hre dewa wilan ke chu ka kir to don lo alo ti mia an chol deuh wanga keitin boina in tran tira abial pa nen anin ti thiam lo lai soi chhuakin abial pa chuan kutalo thlaka keitin thirbela volet chorin abial pa motor chuan atlan chhuaka heta dam chhuak te hi azum ve ta ne an pathum chuan kailon thui taka an chuk thlahloma an thlen thlak nu reivak lova reapers thom an thetatat mai manmo takin an tlan chia wilan han ka blet ve ma se omzia nei tak lova ramsa lian le hlo om tak chuan aron nai zel anom na kil zin taka lutin chhuana tur an muzo lova wilan laita off tir nu chuan ni na in tuma tholo turin alo ti ve bok reaper chuan ataksa atanga thil zum ron ti chhuakin anom na chu nai set sota aron enfia tholovin anom reng thei bok si lo wilan flare mangin ramsa chu a chhei boya an thodeu ko keitin chuana mu chu hai buan buanin an vak chuak hloma keiti a man ma atira an tlan chian na konga khan awa chuaka reaperin halo chang ran mai ataksa thil zum khan keiti chu halo thil tlang po ka nuk liam zuin chan thei ani to lo reilo te ramsa thom maron nai lea nina in chua chona halo muhlau man mo taka lonin an him thei sha mani fit sang riat chung lama anom le towa an thodeu huai mai an pahni chuan anin zui dun naka in rausan to bula motor lo omin ina chuan an chol hadama an van nei siamin hei tur halo om le zel bok in no porpa chuan wilan keiti chanchina soya ain zui tir wang khan ain chir kher mai nina chuan keipo tara wang khan min la hovia wang tiro kalepa reapers ho tha theina tura oma silai muwa chemical chu tatin ramsa te hi kakabdar vek donani tina soi atuka an pahni chuan anin khal chuaka reivak lova boulder khuwa thlengin damdoi in laman pan ngal filter an dana chhonga na an chhoduna operating room a wilan athil du chu a mutani reaper aron nai ti nina in alo shrila an man mongai an pahni chuan tlan chia in ramsa chuan aron phak thuaya will aman bet nge nina in hreipuin alo chek chia will atha nu chuan an tlan cheleta building top an thlen nu chuan wilan nina chu tlan che turin atia reaperin aron nai chia tin wilan gas alo kap puak dura reaper chu pona avir chhuak nok mai wilan boulder khuwa chu chhuasan vatadua ma se nina in lepa akalangai thu soin hopo nila nakina ramsa te hi fit sangria chunglama anron chho thei hun ala thlenganga kanbei alangai don tho keiti le tara te kha alo thlonin an thi don asin ipuina kamamoni atia wilan afapa ngai tua to viau ma se dina chu lepa ashwai ta ni anwa thlen nu chuan nina in ramsa tha theina tur a boi pui ngal zunga wilan lo vengin ni nei te chung ko thalak a hmuwa boina in tran tir khan reapers ten an lo that vekani silai mu boi pui pa in nina chuan a hna angai poimo lutuka wangin
a chung te bula a tam man thin lo kha a in chhir thu a soi chuaka wilan I thiam lo ani hleinem tima se nina halung chethar le wil hna chuan hun kan nga to lo ifa pa bula kir vat ro reapers thana tur ka siam zo ma chu heta hian ka om don ati deuh thlata pona hian ka motor a oma ka in pei huna karon zomang che tilein wil chuan hre tak chungin akal san ta ni nina in ral thuam a boi pui ve lai chuan power cell happy aloka om chu muin man tangkai nge ya tuma asiam zo nu chuan reaper aron lut tange ya nina in halokap thuai mai wilatlan ho kha a motor ke puwa wangin halo accidenta reapers thom a shezui man mo takin tlangah chuan atlan chowa fit sang riat chung lam a thleng man talo reapers ten hanlo hual beta wil chuan a silai munei zong zong akap zo vek kathingei don ani hi hatiril ruwa chuta silai puak ri hria in ama a reaper chu a puak darngal veka nina khan aron thatani asilai musiam chua thar mangin reapers dangte chu akap lia an puak darngal zel an taksa them uluk taka an enfia nu chuan reapers te hi ramsa an lo ni reng reng lova tu te mo control robot an lo ni reng mai mishing siam an ni nina hian a ring lova khovel pona tanga alien hovin mishing nuai bo tura han ronda hani a ring ber an khua los girls an thlen chole nu chuan han taran apa phur takin alo muaka nina in pirate flag kha tlanga chuan pot pharin then oma in kulten an lo muhloma reapers tha thei ani to ti an lo hrethiam ngal radio atanga thuin thon darin dam chhuak te chuan reapers thana silai musiam dan anin shil zela ni tamral ma in tam takan siam man nina le wil te chu an mangai kalta te hria reng na hmuna an kal duna silai mua keiti ming chuan na an hnu chia hemi hnu hian kho pasal tha te fe chuakin fit sang riat hnuai lama an chukla reapers ho an vai tanta ram hnuaya chuan an kap puak dura amalte tein an that zel hun le ni te liamin dam chuak te chuan an khovel an lakir le trana zan kha chu wil le nina ten arsi an lo enduna arsi them ni om tak thil eng pathum khovel lampana thlok mek an han hmuwa wil tengai a thalo hle